Vawiin kan Sunday School zirlai tur chu zirlai 39 na Tirhkoh Paula tuarna te tih a ni a, Korinthon hnih bung 11 chang 60 atanga 33 thu a ni. Kristian te chanchin tha vanga tuarna chungchangah hian mi tam takin thil thu fing tak tak an lo sawi a, Thumhma hruai tlem te han sawi la. James H. Ogie chuanin, Pathianin mihringte hi tui a tla hlum turin tui thuk taka, tuifinriat thuk taka a dah ngai lova, silfai turin a dah zawk thin a ni, a ti a ni. Chungte chu Kristian Pathian hnung zuitutena tuarna malsawmna an lo sawi dan a ni a. Tin, Brother Lawrence-a chuanin, Ring taka au vak kher a ngai lo va, kan rin aia hnaiah Pathian hi a lo awm zel a ni, a ti a ni. Kan tuar ten kan chiau nasa thei hle thin a, kan han kan hrehawm tuar thawm te ring thin hle mai a. Marawh chu chutiang ang ni lovin tuarna kan tawrh laiin au vak vak, au pui vak vak A tul lova, kan rin ai hnaiah Pathian a lo awm reng thin a ti a ni, ropui hle a ni. Chutiang chiah chuan vawiina kan zir turah pawh hian Tirhkoh Paula'n a tuarna te sawi chhan hi a awm a. Hei, zirlai hmasa lamah khan kan sawi tawh a, vawiina kan zir tur bung 11 chang 60 atanga 18 an ti hian a ti a, ka sawi leh ang tu man mi a min ruat suh se a ti a. Zirlai hmasa lamah khan ka at deuhnaah hian in mi dawh theih Ka va duh em? a ti a. Heta Tirhkoh Paula'n a a intihna tak pawh hi tuarna han tlangau pui vak vak mai kha i ringtute kalkawng dik, ringtu dik nungchang a ni lo tih hi Paula hian a hria a ni maithei a. Mahse, zirtirtu dik lo mipui kha mipui khan kraws kawng Tuarna lam hrethiam si lova a tuar lo lam ti mai ang. I zirtirtu dik lo, tunlai thangthar hunah pawh hei hi relevant hle in a rinawm a. Tuar si lo zirtirtu dik lo tawngkam thiam si ho lamah khan an thle mai thin bawk si avang khan Tirhkoh Pawla hian a tuarna te hi a sawi dawn a. Chumi avang tak chuan a pawh inti mahse sawi tul a ti bawk sia. Heta kan zir leh tur bung 12 lamah phei chuan thil ngaihnawm deuh deuh a awm a. Heng a tuarna te leh a experience tam tak thlarau lama a tawn san zia, van thumna thleng a hruai chho a awm zia, thlarau a inlarna te hmuh nasat zia te Tirhkoh Pawla hian a sawi zelna tawpnaah phei chuan ka inngaihhlut lutuk loh nan heng te hi Lalpan min pe a ni. Setana kut thak hnawih nana min hmangtu tur te an ni si a, tin mahni inngaihhlutna leh tuarna chanchin han sawi vak vak kha Paula hian a hreh hle a, mahse Kohhran ho kha khatiang ang tuarna reng reng hrethiam lova kraws kawng zawh lova Rawngbawltu tha lo, zirtirtu dik lo, dangnal zawk, tunlai mi zawk leh eng emaw lam lawma an tlan dur dur si avangin Paula hian heng hi a sawi niin a lang a. Chuvang chuan zirlai hmasa lama kan sawi tawh ang khan ka at deuh naah hian nangnin min dawh theih ka va duh em? An ti a, mah kha an indah hnuai. Tuna thil sawi tur hi mi ate sawi tawk chauh. A ni na a sawi a tul si nia hriat avang khan amah mi a an inchantir phawt ni awm tak a ni. Bung 11 chang 60 18 ah chuan ti hian ka sawi leh ang, Tuman mi a min ruat suh se, nimahsela min ruat vek chuan kei pawhin tlem tala ka chhuan ve theih nan mi a angin mi dawh rawh u. Ka sawi hi Lalpa thu angin ka sawi lova, ka chhuan rinna Ka chhuan rinna hian a ang takin ka sawi zawk a ni. Mi tam takin tisa anga an chhuan avangin kei pawhin ka chhuang ve teh ang, a ti ta chiah a ni. Tuna sawi hi Pathian zirtirna kawng, Pathianina ni danga tawngkama lo hman thin, Lalpa aw hria leh Lalpan a sawi tir, Lalpa hnen atanga a dawn Ni anga sawi a duh lova, a chhan chu khawvel takin, tunlai tawng takin sawi ta ila, khawvel takin ka sawi dawn a ni tih hi min lo hriat thiam sak ula, khawvel taka sawi ka nih avangin mi pawh lo dawh thei ang che u, mi a ang takin ka sawi dawn, mi tam takin tisan chhuan avangin kei pawhin ka chhuang ve teh ang, thlarauin thu ka lo sawi tawh thin a mahse vawiin chu tun tum chu. Tisain ka sawi dawn a ni, a ti a. Tah chuan an sawi ta a ni a. Tiang chuan bul an tan a, mi a anga ngai lo turin a ti te te na a, marawh chu amah an dawh theih a duhna lam kawng thu erawh chuan mi a angin Paula hi tun tum chu thlarauin thu a sawi lo a nih hi, tisain a sawi nih hi te pawh lo ti mai, min lo ti mai teh u a ti niin a lang a ni. Lalpa thu angin ka sawi lo. Tih kha a thusawi tur kha Lalpa tih tir ni lovin nichin kan sawi ang khan ama veina, ama ina zirtirtu der te, thuhriltu der te laka a inchhuan ve theihna awm chhun te amah leh amah a insawi dawn a ni tih a sawi na a ni. Chang sawmpakua atanga 20, Nangni zawng mi fing in nia vangin mi ate chung lungawi takin in dawh si thin a. Mi in bawiah siam cheu sela, ei zo duak cheu sela, salah man cheu sela, mahni in chawi mawi sela, in hmaiah beng cheu sela, in dawh si thin a, tih a ni. Heng lai thu pawi pawla hian tih elna tawngkam atan Korin kohhran te chu finga in ngai e rawngbawltu tha leh tunlai mi zawk leh eng eng emaw kohhran inkaihhruaina pawh changtlung tawh fel tawh in ngai An nihna lam kha an sawi el ni awm takin a lang a, an intihfinna avang chuan zirtirtu der te pawh kha an ngai theiin an dawh theih phah niin a hria a ni. Ani chuan an hawihhawm lutukna lamah, an polite lutukna lamah rawngbawltu der leh der lo pawh thlir hrang thiam lo khawpin an Smart lutuk niin a hriatna te pawh an au chhuahpui dawn ni awm tak a ni. Heng hi tunlai kohhranah pawh zirtirna relevant tak a niin a lang a, ṭhangthar te kan hawihhawm tawh hle mai a, tun hmaa kohhran minute te a strict thei hle a, Rawngbawltua an han paih te pawh, pulpit-ah te, maichama an han puan te pawh zep leh eng emaw thu khuh lutuk nei lova han minute leh han puan te an ni thin a. Mahse, tunlaiah chuan thil remchang lo chung chung pawh remchan zawkna avangin kan han ti vel duh tawh a ni a, khatiang ang tawngkam rinawm lo i ti mai teh ang, tawngkam dawrawm zawk leh pawn lawi zawk hmang hian kohhran te pawh kan in awi nasa hle tawh a ni. Remchan lo avanga thul na na remchan zawkna avangin han tih te chu a tawngkam hi a lem a, a dawrawm a ni. Chuvang chuan hetiang ang chi hi Korin ho pawh kha an ni tia Paula'n sawi a duh avangin in intifing a, a fin pawhin fing e, zawlnei der te pawh in ngai thei a, in dawh thei vek mai, in pawm zau thei khawp mai an tih elna niin an lang a ni. Tichuan, chung mite chu an pawm mai ni lovin an thuhnuaiah, chung mite chuan an thuhnuaiah an dahin zirtirna dik aiin dik lovin a hneh mah zawk ni tein a lang a. Bung hmasa lam Korin hi a tuiawm hle a, keini Pentecost kohhran tan phei chuan a tuiawm a, tawng hriat loh chungchang a sawi kawngah te pawh khatiang ang khanin a thei hlei hlei an lo ni si a. E, sakhuana thukna leh takna nei mang lo ang chi te kha thei hlei hlei te an lo ni si a, khang khan an inkhawm te pawh an dominate hle niin a lang a, khang tiangah te pawh khan Paula hian thil sawi a thiam hle a, tawng hriat loh te phei hi chu kohhranah tawng hriat loh mal zai kan tih ang chi te pawh ah hian a lak luh thei ang chu hman tam chi a ni lo tih hi Paula hian fiah takin a sawi duh a. Paula hi a thil sawi reng reng hi a smart thin a, a philosophy a ril a. Rome ho hnena dan a in introduce dan pawh hi thuthlung thar dan an en tak tak chuanin thuthlung hlui dan kha a awm tawh lo a ni tih hi Paula hian a chak viau niin a lang a. Mahse a thusawi dawngsawngtu eh Juda kawlmut te khatiang ang ho dawngsawngtute lakah khan thuthlungtui dan kha a awm tawh lo a tih chuan a tan a tha dawn si lo va, an haw dawn ropui bawk si a. Chungte vang chuan Krista chu dan tibang tur a lo kal a ni lo va, tifamkim tur a lo kal tih ten mawi takin a sawi thin. Chutiang chiah chuan Korin kohhranah te pawh tawnghriat loh chungchang a sawi a, Kei pawhin tawng hriat lo a ka tawng thin avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi an tih te pawh hi dik chiah chuan a ngaithlatute na lutuk tur. Tawng hriat loh kha a hnawl thak chuan an na lutuk dawn tih a hriat avangin e kha kha e thiam taka a dawmna niin a lang a, Paul ei thil sawi thiam hle. Mahse helaiah hian thil kan hriat tur pawimawh tak chu. Pentecost thurin thlarau dawng chhinchhiahna leh mi thlarau ah piang tih initial sign tawng thar a tawng Lalpana tawng thar a tawng tirna tak erawh hi chu hei chu original a tuma sawi ban theih a ni lo va sawi pawr theih a ni lo tih kan hriat reng a pawimawh hle awm e. Chang 21 atanga hnih hniah chuan kan lo chak ta lo angin insitin ka sawi a ni. Nimahsela tu pawhin eng kawngah pawh an ngam apiang a takin han sawi ta ila kei pawhin ka ngam. Hebrai mite an ni emaw kei pawh ka ni, Israel mite an ni emaw kei pawh ka ni, Abrahama thlah te an ni emaw kei pawh ka ni. Ti a, helai thu ah pawh hian a la tih el chhunzawm zel niin a lang a. Tirhkoh der tena an tih ang leh an tih duh ang kha Paula'n Duh ila ka thei khawp ang. Chutiang ang tirhkoh der teh tih ang ti ngam lo khawpa chak lo ka ni lo ve. E, a zah pawh zah thlak chutiang ang khawpa chak lo nih chu tiin a sawi a. Paul an tialna tawngkam a hman hian Korin kohhran te nena an inpawh zia te pawh lang a, an in unau zia te pawh lang a. Hengah te hian kohhran ten zir tur kan ngah hle a, rawngbawltu leh mipuite inpawh taka Inhauh a tul pawh inhau ngam khawp a thil sawi. Tunlaiah chuan kan inhau ngam mang tawh lo a, mahnia biakinn pakhata thu ka han sawi nah chuanin i tantu khanin darkar khat tep ka thusawi hmain tanna hun a hmang a, tah chuan ka ding a, fiamthuin ka awm tak loh hnu hian Nu ho hian zirtirtu tha in nei ta lo a ni maw ka tia an nui ham ham a, hetiang an Pathian kohhran hi zahawm zawk leh Lalpa lo kal thleng a Lalpa hma a thianghlim a a inlantir theihna tur chuan kohhranah hian e thudik sawi ngam khawp a kohhran hmangaihtu te pawh hi Pathian kohhran in an mamawh chho zel a, thudik a dik a ni ti ngam te, thil dik lo a dik lo a ni ti ngam te Pathian kohhranin a mamawh chho zel a ni. Chutiang chuan Paul an tialna tawngkam hmangin an kohhran te a lo pawh tha bawk a, an inhmuh chhuah ngei duhna avangin na deuh takin Paul an an sawi a, tirhkoh lian inti te, chi lian, chi tha inti te pawh an lo ni ang, kei pawh chi ah chuan chutiang khatiang chu ka ni tiin a chi leh kuang a pian leh murna te Paula hian an sawi a. Tichuan a sawi zui zel a, Hebrai mite an ni emaw, kei pawh Abrahama thlah a mi, Hebrai leh Israel mi Pathian hnam thlan zinga mi an nih te an uanpui em em a nih chuanin kei pawh Hebrai mi dik tak Pathian hnam thlan Israel hnam zinga mi Abrahama thlah a mi ka ni tiin Paula hian hawi takin an sawi. Helaiah hian tul tihna a nei a ni maithei a, Paula hi a seilenna Tarsa khua a nih avangin a Juda nih dan te Korin miten dal deuh tura an ngai niin a ring pawh a ni maithei e. Chu chu hetah hian amah leh amah hi an in sawi ta chiam a ni. Kha tak kha a tir a, ka at deuh nah hian mi a angin thil kan sawi leh zel teh ang tia Paula'n an sawi lai tak pawh a ni. Mahse, a tangkai a. Chang 23 hnih sarih ah hian Krista rawngbawltute an ni maw? Mi a angin han sawi ta zel ila, ka ni zawk mah. Thawhrimna nasa lehzualin tan in a tanna te a te ti khan a hrehawm tawrh kha Paula khan a sawi zel a. Tirh tirhkoh a nih avanga a chona hetiangah te hian thawhrimna te tan inah te heng te chu sawi zau ngai lova Paula tanna te kan hria a, a thawhrim zia kan hria a. Hleihluak taka vuakna a tawrh te a vuakna tawrh phei chu ah Vuakna vawi khata vawi sawmli tling lo vawi nga ka tawk a tih te, tin vawi thum tianga vuakin ka awm a tih te, lunga denin a awm thu te Paula khanin an tarlang ve a. Tichuan, thihna te vawi tam tak a ti a, hei Sap tawng Bible lamah chuan thihna hmachhawnin vawi tam tak, thih theihna tih ang te pawn sawi ta ila dik awm e, thih hlauhawmah vawi tam tak a din ziah te. Tin, Lustra khua, Lustra daia lunga an den tum phei kha chuan thi a kalsan. A kalsantute hian thi a ngaiin an kalsan ni ngei a ngaih a ni a. Khangah te pawh khan Paula hian khang te pawh kha a chhuang ve hle a. Tunlai ang ni se Paula hi mithi tho leh a inti duh mai thei. Mahse kan sawi tawh ang khan Paula hian amah leh amah insawi hi hreh hle a, a thlak a ti a, tul lo a ti avangin. Mithi tho leh te hi a inti lo chauh niin a lang a ni. Chutiang ang chuan Paula khan hrehawm tam tak a tuar a, chutiang ang lo pawh lawng chhiatna lamah te, tuifinriat lama khaw fanna te, lui te lakah te, suam hmang lakah, chipui te lakah, zentel te lakah, khawpuiah, thlalerah, tuifinriatah, unau der te lakah an tia, unau der te hi A ho a thla la khawp a Pathian kohhranah hian a unau der te hi lo awm theih khawp a, khatiang Paulana a hrehawm tawrhna hi a kil khawr hle a, a kil khawr zawng zawng pawh hi ka tuar chhuak vek a ni. Thawhhahna leh thawhrimna te a tia a mikhualna thlengin Paula chu puan insiam ten a inhlawh a, khatiang khanin harsatna tam tak Paula hian a tawh te kha Helai hmunah hianin an aupui Korin Kohhran ho e rawngbawltu dik leh dik lo pawh thlir mang lo, Kraws kawng ngaihtuah reng reng lo a an nun avangin tih hian Paul hian a sawi a ni. Chang 28 atanga thum khatah heng pawn lam thil ka sawi bakah hian Kohhran ho zawng zawng ka ngaihtuahna nitin mi delh rengtu hi a awm bawk a, Mi chak lo te ka tuarpui lo ngai em ni? Mi an tlukin ka vei lo ngai em ni? Chhuang tur ka nih vek chuan ka chak lohna lam thil te ka chhuang ang, a ni ka chhuan ang. Lalpa Isua, Pathian leh Pa, kumkhua a eng thawl a awm a chuan dawt ka sawi loh zia a hria e, a ti a. Heng ama tawrhna mai piah lamah Pathian Kohhran hovah heng hun lai pawh hian eng emaw Teuh neuh Pathian Kohhran ho ah hian hei rawngbawltu te chuan kan hria nga han rawngbawltu a mawhphurtu tak han nih phei chuan e chawhngei a tawngtai lo thei lova min turtu te, zan mu thei lova zan laia tawngtai lo thei lova min turtu Pathian Kohhran ho zinga harsatna te a awm fo thin. Chutiang ang a veina tluk te pawh i tirhkoh pawlah hian khang zawl nei der te Tirhkoh lem te a chona zel ah ngai ta ila, khang ho khan Kohhran ka vei tluk hian an vei phal bang tih a tar chhuah duhna te pawh a ni ang e. Tirhkoh Paula'n Kohhran a veina helaia an sawi rik te hian lung a ti leng hle mai a, tunlaiah te pawh hian a la pawimawh zual zel dawn a, mipui te kan mit a del viau thei a, rawngbawl tu dik leh dik lo Pathian Kohhrana kan awm hona kawngah te pawh kan hlimna leh kan lawmna ringawt kan zawn avanga Kohhran tana tha ngaihtuah phak lo mipui a awm thei a. Tin, Kohhran tana tha ngaihtuah phak lo rawngbawltu, ngaithlatute tihlawm ringawt tum, mi lawmhlawh ringawt tum, mi thilpek hlawh chhuah ringawt tum, chaw ei a ko tungah nih ringawt tum, Chibai tungah nih ringawt tuma pulpit a din te pawh a tam thei em em awm e. Chung lakah chuan Paula hian anni kha a challenge zel a. Heng zawng zawng keimah in mal hrehawm ka tuarna bakah hian Pathian Kohhran ka veihna hian min delh reng a ni. Heng ang hi anni hian an nei ve pha lovang. Tih tlukin Paula hian a sawi a, Chuan chhuang tur ka nih vek chuan ka chak lohna te a ni ka chhuan ang. Paula hian tisa taka chhuan tur nei te lakah chuan thur chhuan tur nei ve tho mah se, chutiang chu ni mah sela, Pathian Kohhran rawngbawltu dik nihna kawngah chuan Kohhran mi kan nihna kawngah hian kan chhuan tur dik zawka chu khatiang lam tuna kan sawi tak Vak vak te ni lo khan kan chak lohna lam te hi ni ka chhuan ang, ka chak lohna lam te hi ka chhuan ang. Chu chuan Lalpa min hnaih tir zawk a ni. Chumi kawngah chuan Lalpa a hnai zawk a ni tiin Paula hian a chak lohna te a chakna Krista Kraws Isua Krista ber a hnung kan zui pawh khaikana awm ve leh a, a thil tih theihna lo pung ta sawt, khaikana awm ve leh a hnung zuitu pung ta sawt, vawiin thlenga khaikana phum bo a awm hnua a ram lo zau ta sawt ang hian Paula pawhin kan chak lohna lamah hian kan hneh Khawvel ngaih a chak lo zawk kan nihna ramah hian hnehna a awm zawk tih a hriat chian avangin chungte chu kan chhuang tur a ni tiin Korin Kohhran ho hi a fuih a ni. Helaiah hian Pentecost Kohhran tana thil pawimawh deuh a awm a, Paula hian amah pawhin Krista chu Lalpa nih kan hril thin a ti tawp mai a, Paula hi Isua Krista Pathian a nih zia Zentel te hnenah leh Juda te hnena tlang aupui ta pawimawh tak mai a ni a. Hetah pawh Lalpa Isua Pathian leh Pa mithmuah dawt ka sawi loh zia a ti a ni. Eng thawl a awm chuan dawt ka sawi loh zia a hria. Pathian leh Pa, Lalpa Isua Pathian leh Pa mit hmuah chumi eng thawl a awm chuan dawt ka sawi loh zia a hria e, a ti a. Helai hi Pentecost Kohhranin a kan thurin innghahna tifiahtute zinga mi pawh ni awm e, Lalpa Isua Pathian leh Pa an ti thlawt mai a ni. Heng te ropui hle a ni. Chu chuan ka thil sawi te hi Mihring lam thil sawi mah ni ila, tisa thil sawi mah ni ila, ka sawi te hi a dik a ni tih min hriatpui a ni. A taka ka tawn ngei ka sawi a ni tih min hriatpui a ni, tiin Paula hian an nem nghet a ni. Tichuan, bung sawmpawh chang 32 thum thum hi a kawh a lo dang ta deuh hlek a. A thukharna lam hi Damaska khuah khan Lal Areta hnuaiah roreltu chuan min man turin Damaska mite khawpui chu a ven tir a. Tin, tukverhah kulhrulah chuan bawmin min thlak a, tichuan a kut ata ka relh ru hlan ta a, an ti a. A hrehawm tawrhna te, a thil tawrh hei pawh hi a thil tawrh a sawina kal zelah te pawh a ngaihawm e, a ngaihtheiawm e tih hun lai hian Aretas Aretas tih hi Damaska roreltu mimal hming ni lovin Aigupta lal apiang Faroa tih ang deuh khanin khalaia Areta IV hi BC pakua atanga AD 34 thlenga Arab hnam ho Nabataeans lalram an tih awptu a ni a, a khawpui chu Petra a ni. Syria rama Damaska thlengin a awp a, Heta erawh hi chuan Damaska ah khanin roreltu lal aiawh roreltu governor dah an ni a, kha tak kha Paulana amah man tura Damaska khawpui ventirtu a zu sawi hi Damaska governor kha niin a lang a ni. Tichuan Paula hian tirhkoh a nih avanga a tuanna chi hrang hranga chhawi karna atan hian a rawngbâwl tan tir Damaska khua awm laia roreltuin a man an tum ziah te Puana khatianga tukverh hrulah bawma tia hruin a ni ngei ang, bawm an khai anga tikhan an zuk thlak thla a ni ngei ang a, khatiang ang harsatna tam tak hlauhawm dinhmuna a din tawh zia te kha Korin ho hi a hrilh a ni. Tehkhin nan Korin hi ni lo sela Philippi kohhran ho te ni se heng hi sawi a tul lo maithei. A sawi lo mai thei. Korin an nia vang khan sawi a tul tlat a ni. Korin ho kha thlarau duh tak mai ang a lang. Mahse an inbat hnawk nasa em em a. Paula'n an thlarau a demna kawng thu ah te pawh mahni thenawm pa te nupui lo ngai te pawh an awm ni tur a ni. Khatiang ang khan thlarau eng emaw E, kalsannain pawisak lohna leh huaisar thlarau hi a ni lo zawnga kalsanpui chuan huaisar tak, e, mi kawlh sen tak, tin a mawi lo zawngin han sawi ta ilangin hmeichhiat mipat kawngah pawh, umm, Hurna kawngah pawh i ti dawt teh ang. Khatiang kawngah pawh hruai thei khawp thlarau hnathawh thil tih theihna hi a sang a, a kal dik loh chuan khati lamah khan a kal na thin a ni. Chu chu Korin hoah hian a thleng a ni ngei ang. Chuvang chuan Kohhran ho dang lehkha thawna a sawi duh miah lo tur Paula hian hetah hian a sawi ti te pawn sawi ta ila a dik thei awm e. Tichuan, vawiina kan zir chhuah te chu Kohhran chhiat dawn ai chuan nasa taka sual do let a ngai. Hei hi a pawimawh hle mai a, ram thimah te pawh hei keini te pawh hmun hrang hrangah kan lo awm tawhnaah hian Kohhran a that phawt chuan kei hi chu lo lang mai la pawi lo tih din tih ngaihtuahna hi eh ka nei fo thin a, Pathian zarah kan kalsan hi tun thlengin ah Kohhran ngelnghet ang reng tak hi hian kan hnutchhiah ve zel pawh hian ka hria a, hei hi a pawimawh keimah mimal pawh hian ka vawn tlat thin a ni a, Kohhran chhiat dawn ai chuan nasa taka sual do let a pawimawh a, mi huat kan lo hlawh deuh a nih pawhin a pawi lo. Kohhrana chi tha lo tuh tute hi ngampat viau tur a ni lo a ti a ni, tih ngampat viau tur a ni lo, a pawimawh hle. Kohhran an rawngbâwl tu dik lo ve maw? E, chi tha lo, inrem lohna tuh ching ang chi te hi tih ngam pat viau tur a ni lo tih te hi a pawimawh khawp mai. Paula'n Pathian tirh leh koh a nihna hre chiang ang hian keini pawhin kan hre chiang ve tur a ni. Eheu, a van tul tak em? Rawngbawltuten kan neih a va pawimawh em? Pathian koh leh tirh kan nei tih hi kan chian a pawimawh a. Kohhran tana tha leh tha lo sawi ngam tura hei thlarau thleng pawh hian ka ti fo thin a, lam tualah an an lam map map a. Rawngbawltu tana har em em chu thlarau dik lo chu justify zuk do ngam hi a ni a. Chuvang chuan thlarau dik lo justify ngam tura Pathian ruat te hian Lalpa nena inpawhna kan tih that zel pawimawh hle. Pathian rawngbawlna hi hrehawm tam tak tawrhna hmun a ni. Engtei tunlaia kan mamawh khawp mai rawngbawltu a mipui pawhin kan tehna te hi kan ken dik, kan dar mum khai hi kan khai dik a pawimawh a. Eng emaw a nihna, a thutthleng nuam, a daihlim, a chawimawina dawng, a motor dawng tih lam ringawt mai te intlanchhiakna kan kan man kha kha mipuiin an chawimawi bawk si chuan tuna pawla dinhmun ang chiah hian eh harsa rawngbawltu dik te tan ṭah tlawk tlawkna kha a thleng mai dawn a ni. Pathian Kohhran zingah heng hi kan zir chhuah atana ṭha hle a ni. Kohhran hi hmangaihna leh tih tak zeta enkawl hmangaih leh tih tak zeta enkawl tur a ni. Pathian Kohhran a mawhphurtu zawng zawng ten Kohhran hi kan hmangaih a pawimawh hle a. Kohhranin a tawrh dawn ai chuan a ni a, a ni hian lo lungawi lo deuh pawh ni se, ni mai teh se tih ang chi thleng pawha Kohhran hmangaihna kan khah hi a pawimawh a. Kan mimalin a sawi duh miah loh tur, keimah eizawnna leh ka thian tha te laka ka sawi duh miah loh tur kha Kohhran hmangaih avang erawh chuan sawi ngai fo thin. Chungte chu Kan zir chhuah a ni. A, kan zirlai ngaihnawm hle a, lung a ti leng hle a, Paul a tawrhna te, Kraws kalkawng dik tak zawhtute tanah chuan tawrhna a ni. Amaherawh chu thuma hruaia mithiamte tawngkam kan han sawi tak ang khan tawrhna te hi Pathianin mihring min tihhlum nana a siam a ni lova, min silfai nana a siam a ni zawk fo thin a. Tin, Tawrhna atang hian ring taka au ngai hauh lovin Pathian hi hnai taka hmuh theihin a awm thin tih te hi kan zir chhuah tel atan a tha awm e. Lalpan ngaithlatute zawng zawng tan malsawm rawh se. Amen.